Pu Speaker, vawiinah Champhai North bialtu mla zahawm takin a a resolution zpm sorkarin Mizoram tana hnathawh te hi a lawmawm kan ti tih kan han sawi ho va. Ka rilruah thil tam tak a lo lut a, a pu luttu hi Chief Minister bula awm a nia, Pu Tui an sawi dun a nih kan ring a, hetianga resolution midangte nen an that thu an sawi hma hma a mahni an infakna tur an lut mai hi chu aw an va hmanhmawh em kan ti deuh a. Ka hma lamah khan an sawi tawh a, Mizo upa ten mahni infak leh sakhi ngalah engmah a bet lo an tih a kha an ngaihtuah hman lovin ka hria a. Kum 2023 General Election dawn te leh a hma khan zpm campaign au tak tak khan keini chuan party sorkar kan siam dawn lo, mipui sorkar kan siam dawn an tia, mi zawng zawng leng tur sorkar siam tur khan han insawi tak tak mai a va han that hmel em aw kan tia. Mahse vawiin nia kum hnih an ral chiah mai chu anmahni leh anmahni buichhia laih lovin zpm sorkarin Mizoram tana hnathawh te a han ti ta mai chu. E, Mizoram sorkar zpm kaihhruai te chu ti se chuan in a pawm theih deuh anga e, kawr an lo ha nasa hle mai, a kawr a kheh ta a tih loh theih loh a ni. Chuvang chuanin vawiinah hianin an lo party ta hle mai tih lanna chu kan sem ve dawn lo titute khan CM special Package ah te chuan bana kaih policy ah te zpm lo chuan an dawng dawn lo tih Legislature party te pawh lo sawi khawm tawh te khan lo nia an va han party leh check check si ve le kan ti a ni. Aah ka rilru lo awm a awm ta a zpm kha sorkar tura an intih khan media khan hmang tangkai thiam khawp mai a. An thutiam lak te kha an han ti lang a, patling 40 dawn leh hmeichhe a nu pahnih nen thutiam an nei a, a ri thum nasa khawp mai a. Zpm thutiam ah chuan kei leh ka chhungte duhsak ka chhungte hamthatna kawngah ka inhnam hnawih lovang tih te kha an sawi ri a. E hamthatna ka thinlung lo awm ta chu Unati scheme ah vaibel che 15 vela tuemaw-in hamthatna an hmu chho tur leh chumi hmanga thil an ti a, mahni sorkar kan chhungte in ham hnam hnawih lovang tih ah khan lu ber atangin chhungkua in Unati a vaibel che 15 vel dawng tur ni awm anga lo lang ta te chutiang anga an awm ta chu. Thutiam nen khan a inperh san em aw te ka ti a ni. Dam thei ang ber kan sawi ang aw Pu Maro aw, a Pu Speaker. A dawt leh chuan mipuite hian kum hnih zen zawn sorkar zpm sorkar hi engtin nge an thlir le? Thawk tha lawmthu sawina turah min ngai nge ngai lo tih lanna chu tawi te han sawi la. Mipui ten mark min pekna chu inthlan a ni. Kan han sorkar hlima rei vak lo kum khat hlin hmaah khan Sinlung Council ah kan han inthlang a, zpm an sorkar ta em? Sorkar lo. A inthlan pathum vel lek kan sawi teh ang. Mahni lawkah Dampa ah kan inthlang leh a, ruling tan chiang sa tura ngaih khawp a tha ah an inthlang a, Zpm mla candidate tling em? Tling lo. A nih leh LADC ah kan va inthlang leh a, e khai, sorkar kal tawh chuan ruling an han tling tha thei khawp mai a kan tia. Zpm khan an tling ta em? Party hrang hrang zingah pathum nan ni an lo ti leh ta. Mipui mark pek chu tha in intih ang te, kan resolution ang hi chu mipui te chu ni lo niang a. Chuvanga kan in en nawn a, keimahni harh thar ta kan ni nge? AMC inthlan a hun takah pawh inthlang thei lova, kawngpui te han siam dum tak tak phawt a, mipui thinlung han hruai kawi a, chumi hnuah inthlang turin kan han sawn hla kual vel ta te hi inthlan hlau tlan chhia kan ni lo maw kan ti a ni, Pu Speaker. A dawt leh chuan zpm kaihhruai sorkar lo piang thar hian Mizo society hian Thil tam tak zirtir a nei a, a kan sawi leh duh chu kan Home Minister zahawm tak khan a sawi a, a zahawm khawp mai. Thil tam tak he sorkar hian thil tha pawh an ti tih hi kan pawm ve nia, a lawmawm tih pawh hi kan lawmpui khawp cheu a nia. Amaherawhchu vawiinah hian zpm sorkar hnua thil uar deuh awm te hi keini tarmit atang chuan kan hmuh fiah ve em em te sawi a ngai tlat mai. Enge? Mahni fel ber tha bera inngaihna, midangte kal hmasa tawh te pawh tling lo a hriatna, mahni insawimawina, chu chu vawiina kan resolution pawn a rawn nem nghet leh ta. A dawt leh chuan sorkar kal tawh thil tha ti tam tak te pawh kha engmah ti mang lo a ngaih a, vawiin ni min thlentu sorkar kal tawh te pawh kha chawimawina hmun turah hian Kan chawi mawi ta lova, hengte pawiin ka hria. Chu lo pawi em em chu mite sawi ania, a ni em dawn ami ka ti. Social media ah ai upa zahna bo te, tawngkam chal tlai tak tak lo tam leh zpm sorkar a inrual chho nia an ti. A mak khawp mai. Eng emaw hotuten thil kan sawi uar lutuk vang hian khawi lai ah maw hian kan mipuite hian an lo chhunzawm a ni maithei. Chuvang chuan haw u tawngkam mawi te i hmang deuh deuh ang u kan ti a ni. Hun hmasa kan sawi tawh. Eng emaw hlekah mawhphurhna la ngam lo tlan che reng hma mite kutah dah ngar ngar ham thatna awm dawn hleka keimahni tih vek mai vawiin li pawh kha kan lo ngaithla a. Fully literate kan nih ula scheme hnuai khan sawi kha zpm ka lawmpui khawp mai. Amaherawh chu kan Education Minister hian han sawi duh tak tak se Pu Speaker, Ulas kha 20 23 na bul lo tan chho a nia, kum khat kha mnf sorkar ah kal a, tunah kum khat an nia, chumi in finkhawm chu nia a lawm an indawng ta a ni. Chuvang chuan kan lawmpui cheu a ni. Aw, a Minister ngei pawh a sawi tawh mahse vawi chu zpm thil tih an rawn ti kher avang khan tlemin Ka pai lai naute che ve deuh nih chu. A dawt leh chuan Pu Speaker, kan member thenkhat khan an sawi tawh a, sawi loh ang ang a awm. Intiamna kan ngah em em a, chumi anga kan kal lo lutuk hi mipui hian lawmthu sawi har an tih ka ring a. Sum puk ve vak lo tura insawi te khan vawiin hian Vaibel che sang riat deuh thaw Kum hnih leh tlem in kan puk tawn nia ki hrang hrangah hian Langtlang sorkar a intiam te khan Langtlang lo ber cabinet pawh minute pawh zep tlat. Lirthei motor pakhat chauh kan kawl dawn tih te pahnih pathum kawl tlat. CM in portfolio nei ve dawn lo te pakua vel nei tlat. Khuallian ah kan chang ve vak dawn lo tia khuallian tam ber ni tlat. Huau huau kan lawm ve dawn lo tia huau huau lawm ve si. Ai khai a a va tam em. Sem policy duh loh inti a ruka party te sem ngar ngar bawk si. Restricted tender kha dan pali panga bawh chhiat na ni kan han chiah. Mahse kan han ni ve chiah kan bawh chhe par par a. Blanket approval te kan han pe a. E khai a kan sawi loh ang zelin kan awm nia mawle. Tin chu chang a ni lo. Mipui sum leh pai te hi kan va han ruhsak hnem ta em aw! Kan bil engkim mah hi a to em em ta mai te pawh hi mak a ret kan ti to lo an ti mahse eng emaw tak mai chu mipui chuan kan ring hlel tawh a ni. Buhfai man han to em em sum kan save ten te mipui sum tin khawm atanga save han tih te revenue ah ngat phei chuan kan tax che a sang a let hnih let thumin a sang tawh a mipui an phun luai luai a. Petrol leh diesel ah litre khatah cheng li vel kan la ngar ngar mai te a va han pawi. Mipui hi a fu thei ang berin kan sawr, kan sawr fu, kan sawr fe a ni. E khai mipui tan chuan sum a vang tih hi an tih loh theih lo a ni Pu Speaker. A helaiah hian thil pakhat ka sawi leh duh chu an kan GAD Minister vawinia min Chhangtu tur pakhat a nia, tunlai chu inleng thenkhat ka nei a, hei tangkai deuh mai Common Service Centre, CSC kan tih Aadhar Card te leh thil dang buaipuitu ho hi an lung a awi lo khawp mai a, mipui rawngbawltu pawimawh em em thina kha vawiin nia hian Aadhar an khawih an siam that rem kha an rem ti ta lo a, Ration card Aizawl District bik a ni. Ration card te, Golden card te, scholarship leh engkim tih dawn hianin Aadhar link a ngai a. Veng tinah damlo ten an pan thei. Aizawl DC ah inpangaw inzial a ngai leh tlat mai a. Hei hi District dangah pawh an la ti thei si a. CSC hi mipui rawngbawlna pawimawh a nih vangin. Enge maw fel hlel enge awm ka hre lova, kan GAD Minister hian CSC, Common Service Centre, ang ngai anga kal leh theih nan mipui service atana he thil hi mipui lawm thusawi theihna turin han siam se a va tha dawn em kan ti tel a ni. A dawt leh chuan sum leh pai enkawl thiam leh nei tam kan intiah a dik tak chuan kan budget a kan bill pass bakah hian A, thil dang CSS leh kil dang tam tak a lo kal hi chuan kum khatah hian Vaibelcha sing hnih sanga deuh thaw hi chu kan chalai a ni. Thil tha pawh tihna tham a tling alawm. Sum enkawl thiam kan ni em le? Nikumah khan Vaibelchhia sang khat chuang kha deficit kan overdraft a ni. Kuminah pawh kha nimin piah lawkah kan Finance Minister khan an pa an phar a, Vaibelchhe zakkaw chuang Overdraft, deficit, kan han ni leh mai te kha sum enkawl thiam kan ni em le? Kan ti chak deuh tawh ngawt Pu Speaker. Research base a kan kal an han ti te a, research base hi kan ni tak tak em le? Mizoram State University kan han suasam dan te kha kum khat chhungin vawi hnih kan han pu lut a, a taka kan tih hmain amendment kan han siam a, chumi avang chuan vawiinniah pawh mnf party in Legislature in vawiin nia kan sawi ho atanah hian Lunglei mipui tena State University an neih ngei theihna tur atana kan theh luhna chhan pawh kha he sorkar hian amendment in la theh luh hma daih mipui pawh Lunglei mipui te pawhin an lut dawn lo ni an tih lai khan Lunglei mipui thlavang ho khan kan lo theh lut tawh zawk a ni. A dawt leh chuan Sialkal Development Council CM bill put luh phuai luai lutuk Select Committee a dah ngai khawp a awm a kha. He sorkar hi lawm chu sawi a tham a tling em le? Kha nimin piah lawkah customary law kan pass te pawh kha vawiinah chuan kha MHCP headquarters te pawhin an lungawi loh thu thuchhuah te an lo puang a. Vawiinah chuan midang ho tih deuh an rawn ruahman kan ti awm le kan ti lek lek hawh u. Maw i phur ngam ang u? Haw u, heng zawng zawngah hian kan ti fuh lo ni pawn keimahni hi kan ni ti ila midang hi i bel lo ang u kan ti a ni. Mizoram sorkar kal tawh zawng zawngah a tawpna lam kan sawi duh chu corruption a fihlim ber anga in insawi reng mai hi chu Mizoram sorkar kal tawh zawng zawng corruption lian ber Lengpui Airport corruption case hi zpm nen a inphiar zawm chat em le tih hi ka zawhna a ni. A bik taka kan zawh duh leh kan sawi duh chu kan House Leader pawn rawn clarify se ka duh a ni. Party pakhat ex-minister in mipui hriat turin a sawi a, Vaibel che 15 vel hi Chief Minister chan tur ni awm ang taka langin kan hre thawi a, A rang ka chakin a tih te kan ngaithla a. Aw e, aw e khai kan ti dawn chauh. Thu pawimawh ka sawi dawn chiah Pu Speaker. Chumi ah chuan Vaibelcha 15 vel leh kan CM a han sawi pawlh mek a laiin media in interview ah Unati atanga Vaibelcha 15 vel kha a lo la ve leh chiah chiah mai bawk sia. Social media chak tawh ah Unati chu tuten nge hmang tangkai tawh kan han tiah A han en tak tak a, CM chhungkua te kha Unati ah khan an la lut lo ni awm e, an rawn ti leh bawk sia, mipui rinhlelhna zual hi kan CM hian rawn clarify rawh se kan ti a ni. Tin, mnf sorkar kha min han puh tel lek lek an han tum thin a, mahse han en chiang han en chiang mai la, vawiin ah hian thu dik tak hi chu a lo lang chho mek a, February 21 2025 ah Lengpui ram hralh chungchangah Chief Minister in ropui tak, pawi tak a ni an ti an sawi tak tak a, e khai, Capt in a bian sen kan dah dawn an tia, vawinia RTI nen kan han zawt tak tak a, CM thusawi kha helai kha lo tawp a ni. A taka um zuina DC lamah Captain Abeyance pakhat te mah lo awm lo a, a lo la kal nasa mai a, lo kal tak tak ta mai a. Chak leh zualin mipui kan mai mitchhin laiin an kalpui a ni. SIA, Social Impact Assessment, te kha mnf sorkar lai khan 120 vel an lo pe tawh tih te pawh kha Pu Speaker he House ah hian thu dik lo kan lo inhrilh reng kha lo nia. SIA kha chu ni 11 thla thum 2025 he House ina kan pass dan thar RFCTLARR Act 2013. Kan hman hnu zpm sorkar hnu chiah SIA hi hman tan a ni. A hma kha chuanin Land Acquisition Act 1894 hmangin kan ti kha zawng zawng pawh mipui dik lo inhrilhna a ni. Ni 15 thlanga 2025 ah Preliminary Notification he sorkar ina a chhuah hnu tang chiah khan a tak ram lakna tur hi kal tan chauh a ni. Assessment te khan lo nei fel vek tawh a, mnf khan an ti a, khang assessment zawng zawng kha preliminary hma mi kha chu thu tling lo a nia. He sorkar ina dan nan an void a nia. He sorkar in preliminary atang chiah khan khang a man zat tur pawh kha bituk tur a nia. Khang zawng zawng an ti lo te kha mipuiin an ringhlel pawh a awm ka ti a ni. Minute ngaina pel ta e, zawh thei tawh dawn em? Pu Speaker, Leader of Opposition chu chu minute 15 kan nei thin a, khi ka ri thleng chiah chi a ni. Tlem te minute hnih khat chiahin ka zo ang. Ni 27 thlaruk 2025 ah zpm sorkar account ah pawisa kha vaibel chhe 180 dawn kha a lut chauh a, mnf hi la kha cheng khat mah la lut lo. Ni 27 ni 21 thla sarih 2025 ah CM in approval a pek atang chiah khan file leh sanction chak leh zual a kal ta a, ni 24 thla si 2025 ah final award pek tan a lo ni ta a, a ram neitute hnenah te ram neitu pawh ni lo mak em em chu mi pakhat third party hnenah Vaibel che 170 chuang he sorkarin pek a lo phal ringawt pawh kha hei hi thil mak a ni. Ram neitu kha pe se, ram neituin kan hriat loh a lo inpe chhawng se thu dang daih a ni. Mahse, mi pakhat Vaibel che 170 dawng ringawt hi he sorkar hian a sawifiah a ngai ka ti a ni. A dawt leh chuan ram hralh phalna zawng zawng kha Revenue Minister kal tanga Chief Minister-in Engkim an tih fel hnua kal chauh a ni tih ka sawi duh a, Lengpui khua ten NOC an lo pek a sawi zawng zawng pawh kha awm si lo, sihphir te an pekna nena sawi kawp te a ni a, official in thudik tawk lo an lo sawi nih pawhin an kutah file a awm a, enga tinge an en chian loh? Outright purchase a pulunga hralh te kha mnf khan an tum te an ti mai mai, kha kha dan khan a phal lo hrim hrim. BSF ah te Company ah te kha leh chen kha sorkarin ram a hralh a lo haw tir tawh thin a, Kohhran pawh ni se lan lisa dah ngei ngei ngai. Mimal leh tute emaw chu lo indawr mah se sorkara kal dawn chuanin lan lisa kal ngei ngei ngai. Mipui dik lova hruai tumna, tute emaw hmai tih mawk tel tumna, mahni lan mawi tumna a awm avangin mipuiin rinhlelhna an neih zawng zawng a hi kan House Leader hian He house a mawi zawnga tur pawn ama sorkar pawh a lo thianghlim theihna turin mipuiin sum ching pen lian ber corruption lian berah kan house leader an puh ru lek lek mai hi kan house hianin a fiahna kan dawn theihna turin kan house leader pawh hemi chungchangah hian insawifiah ngei turin ka phut tlat a ni. Pu Speaker tawp berah chuan kan Resolution, zpm sorkarin Mizoram tana hnathawh te hi a lawmawm kan ti tih hi chu khawngaih takin a pu luttu hian han hnuk let leh hrih sela. E khai, mipui tena a lawmthun sawina hi nghah phawt hi a tha zawk lo ami tiin i vei lama mite hi chuan ngaihdan kan siam a ni e, ka lawm e.